voin hi October ni somni paruk sang ni somni pahnih ni lai ni ania in safa in chibai levek ule scooty taxi bo ZAWNNA October ni somni pariat zandar kuale min somli pariat vel khan kan scooty MZ01V 0840 access far two wheeler taxi chu tute hriat loten an rua chahbi kan lo phoi theihnghilh palh hlauh ani CCTV footage lang tleirawl pahnih te hi rutute an nia an ruk na hmun hi Maubawk dam veng Lawipu road ani Khawngaih min zawnpui min lo ngaihvenpui turin in puihna kan ngen a cheu rutute hria emaw scooty lo hmu kan om chuan hnuai phone number tarlan hian min hriattir thei chuan kan lom ngotang phone number 811 982 9070 emaw 883 740 6588 he scooty lo hmu le om na chin hria chuan arang lamin in hriattir don nia he scooty nei tu te hi an khungai thlak tak zeta he scooty hi an ei ZAWNNA an ei bel ve ber ania ma se hetianga an ruk bo sak taka wang hian an ril ruwa hain an mang ang tak zetani Khawngaih he scooty lo hmu le rutute hria chuan phone number karon tarlan khian arang lamin Khawngaih in hriattir don nia tuna CCTV footage video ilo thirang